Kan video thlir tu tin zavain chi bai le vek le hei tuna chuanin lal heroda lalaya atlang lama khanin hei kan han kol lok maya min at kan video te top thel min lo thlir sak don ya eti lai mun hi Jerusalem bul lok amanita Gush Etzion bul anita a lal heroda lalai mun tak taka atlang kha anita a chuanin heti hianin atlang a hian kan han chhota anga atir chuanin tlang hi heti ang hian tlang ani bik lo ta a amak ve em na chulal heroda kha khati khopalal ro pui kha ni ta heti ang lai tu na tlang kan hmu thei ho hi khwa ani ta a khwa kha anal na khwa kha ni ta a chuanin ma se athi don hnaia khanin khwa khamin tu man lo ve lo tur khanin adu ta a chuanin athi ma khan kha khwa zong zong kha lei khan achil tir ta vek mai ni chuanin tu manan lo lo na tur khanin tikhanin lei khan achil tira ma se tak tak khan tikhanin an hai chuak le ta ni chumo an hai chuak le ta ti chuanin achunga a in ho te kha chu tikhana ngai ngai khan a lo la om ta a chu chei kan thlir zel don ya ti chang khu khung la ya kan hmu khuti khan dal heroda kha sakor chunga te chuang khan tikhanin aron kan thina heng hi mipui hoina an lo hmu anate an lo hmu na hmun te khan ni thin ta chu ba ka ennom chhuah nan te le enge insual tir nan te an drama chan nan te a hemi hmun khu an man thin kha ni ta hi a tak tak ala ni vek ta lal heroda hun la ya a tak tak kha ala ni veka chu man chuanin hei mit te tlai khop mai a beng te po avara in lo hmu ve a kan it em em hei kan ron ti ni hi a hlok thlak in lo ti ve nge kan be se tikhianin atlang lampanga chuanin kan han chho don ta a tikhianin heng lai step hi chu an siam chop hi ani to mai thei ta a hriat to lo ni hemi a step tak hi chu a tak tak ala ni a ma se leina vur hnu an hai chhuah le ni zok chu mo tikhanin leikhana vur veka ma se a thi hnuwa khanin an hai chhuak le ta ni mo a sual thlak ve khop mai lal ro pui lut tuk khanin khatianga alal naram tikha han tinung zok zel se chuan thatur ania chu ni lo midang in an lua ve hlo wang khanin lei khan a chhil ta vek mai ani chu mo mak ve tak ani tihianin hei alalna mun khachu tihian hei han hoi thlaina tlang sang lut tuk ang khan a lo lang ta hei ama indin vek kha ni ta ama indin kha vur khan tikhanin an han hai chuak le kha ni ta a heng hi a tak taka ama hun lai ami vek kha ni a chuanin heti laia hianin hei ro pui a hlu khop mai a chung vel te hi tihianin a thei thei hi ron tilan kan tum don ya hei tuna heti laia lung ker te pawh hi a hun laia lung a ker tir vek kha ni ta hei a mawi khop mai manai ho khan an lo them thiam khop mai man ro nei tha lutuk si lo anga kan ngaia khanin thil hi mawi tak tak hian an lo siama tun lai mi ai ma hian mawi zawk thin ani tuna hian tihian a in hnuai lampang a hian kan zuk chhuk don ta a heti lai hi puk vek ani ta puk khu tikhuanin puk mei mei ani lo ta chan chu tikhuanin tui dah khawm na maw tui zem barrel tengki anga khan tikhan an hmang ta a khami kha tui an dah khawm na ani ta tihianin a chheh lo ho tikhanin tui chawi nan an hmang thin ani khawlai khumi puk a hnuai zawng zawng khu tui chawi na hmuna an hman thin tui tengki ani ta tikhan a chheh lo ho ten khut atang khuan tui khan zuk chawi thin ani chu maw heng hi a chilh hnuwa an hai chhuah le chu ani ta a hei a ro pui thei khop mai manaya kan ti chu bible te kan lo hriat ve thin ang te hetiang te a tak te tia kan han hmu ve thei zel te hi
a hlu em a ro pui em a I lepa chunga po hianin lom thu soi mol tur hi kan nia hetiang ang mun I a hlu lutuk I a thu me atia kan han chiar thin te kan lo nge mi thla pona mu thei lo ang tuk te hetianga tiang mun te tia kan han mu ve thei zel te hi avan nei thak alom khop mai I siram nge hi chu pathian nam pathianina nam thlan ten ni mai baka hianin bible om zong zong kha I sirama hianin om de ovek ti thei kha ni ta a hlu a aman hla khop mai hei tian hei kan la chuk thazel ta heng lai hun zong zong hi I soi tong khanim tui a che khol na mun ani chu mo a tengki a tui che khol na mun kha ni ta khati leinwai zong hi chu tui che khol na mun kha ni ta chung lampang a invel te kha chu kan phang lu tuk lo ta kan han tilang lu tuk lo ta a hnuai lampang he ro pui em bang khanin in hmu ve te kan han I ta kan han ti ni hi ti hianin a tak tak mo lal heroda lalaya a kut chhuak vek tak tak khala ni ta a hei tlo ve tur te po hianin a kal ve chi khop mai ala tlo lo te tam po tlo thei ve chuanin tlo tum sham tur ani hei ro pui tak tak ani ti hian hei atlang sang atanga ti hian video a camera an lak kha ani ta ti hianin hei alalai mo alalai khwa ani lai kha ni ta a chuanin ma se nu kha chuanin kan soi tong khanin a thi ma khanin min khami hmun khan ron luang ti a hlau wang khan lei khan a chhil tir ta vek kha ni ta a ti hianin lei hnuai hu chu kan han phang zo ta a hlok thlakin lo ti ve nge kan be se ani kan video te min lo thlir sak le zel turin kan som mol mol cheu ani in zawai chunga lom thu kan soi e